Hmeichhiate le hmul hi anin halkum khuwa tila adik ber ome zak hmul chon hmul le mit hmul cha deuh te thlengin an ngai mo em masa nga tanga taksa hmul ne na an lo in do to dan chan chin hi aturu ve hrim bok hmul zia na tanga leizara chor le to lo tura pai faina te aw ma dai lung hriam le saru an man hun lai tang dai to khan Hmeichhiate hian hmul hi an lo do tran to alo ne Archaeologist te chuan Stone Age hun laia hmul ziana ta na an man thin hi an lo lai chuak to hetiang hun laia tang dai to hian hmul zia chu an lo ching tran to a ching chuak tu ani ta ome mi hring ma sa te kha hmul deuh thua pangin kan ngaya ma se an Hmeichhiate ro chuan dam kho chuana tan an hmul hi arem chandan angin an lo met ve na sa hle Indo na muna khosa te ani ngat phei chuan an sam tak ngial po an zuwa ngam ngai manglo an hmelma te tan manan ol samjok wangane heba ka hian pu ka le ram hnoya te an khosa a thlasika votin a hmelo na turin an hmul an me thin boka an hmula vura kailo na tura anti ani deuh ber an hmul medan la chu a han na thei mai le ngal lung hria manzonga chumi mang chuan anin ziat ve thina chemte billam to a mul zia po anat don telul nen lungriam hi chuan a ei thadu vak lowang achang chuan ram saha le tuizar angdevin tui kepte po an mang ve thina anavek tho kumsang te la liama Egyptian civilization hun lai khan ai kupta mi ta chuan mul zia hi aron chun zom ta zela Ani hi lungle saru ti borvel manglova mulziat masaber anita ome chini tuile ser tui mangin thil banan siama chu puana noin an mulpai du laya anwa belta an phi zui ta thin tunlaya waxing antinen hian an kalpui dan chu ainang tareng ome ana du lai deu zak mul ti borvel chu thir manga aziana an siam tele Tuizar ti borvel mangtein antify thina ne mul nei lo hi ai kupta mi te hian nu deuh tlata an hriat wang ani lem lova athiang him lovin achang kang love anti wang ani deuh bera khopuya cheng Hmeichhiate chuan an taksa hmul antify nge an lal nu ming thang Cleopatra khan ataksa hmul atify tir vek thrin an soya ai kupta hun lai hian mi pa te poin an khabe hmul le mui hmul zia fai chu an lo ching tran to inzua buk deuh te chu sal le chia hlo mel puanga an ngai ane rom hun lai aron thlen chuan Greek le ai kupta a hmul zuwa chu sal le mi chang kang lo chin te ti tura an ngai thrin chu nasa takin an ron lavong ta hmul nei lo chu mei cheni na hril tu pakhat anga an ngai ane Greek le Rom hun laya lemziak le milim kera Hmeichhiate chu taksa hmul nei lo anga lantir anitlang pui an milian le mi poimo te chuan bakme chem kan ti turang chi hi an mang tran to mi pa po an bang chuang lo mase Rom hun lai hian Hmeichhe hmul nei lo chu nu na thiang hlimna le changkana anga ngai ani laien mi pa taksa hmul nei chu mi pa na anga ngai na aron piang ta zela chu khovel na thanlen pui athla hlei thei tak lo chu ne khovela civilization masa India le Iran lama po Hmeichhiate hi anin zuwa buk bik reng lo mit mul po ngat phei chu khochak lama civilization masa howa tanga ron chua kani anringa mit mul po na tan hian tun thlenga an lahman la an mang thina hmelma mulomte ti faina tan chuan athla hle Persia wanglai khan Hmeichhiate chu kum antlinin an mit hmul an potir thina hei hian an puitlingin pasal nei rualan ni tialantir thina ne kumzabi som parukna Middle Ages hun lai aron thlenga England lalnu Queen Elizabeth pakhat na chuan ahmaya hmul ati fightir vek thin baka khochak lama mit hmulan po thin chu aron chinga anen ton ta sup Elizabethan period a hian an chal sam thlengin an pokol tir thina chalngal chu mi finga an ngai thin wang ani deuh ber an chal sam pokola hian sama trole to lo na turin ammonia khokher riak le vinegar cho polte an hnoi thina ma se hetiang lai hian taksa hmulero zia fai anin ti hmu vak lo thung
mel changa tha ti turang chi kha ani tamai thei ome kumzabi som pariat na taksa multify ko nga hian khovel chuan ma aron son ta duai mai kumsang kha zasari somruka khan lumet tu John Jack pareta chuan bakme chem aron duang chuak ta kumsang kha zariat somriat khan king kem jilet chuan siam danglam le hretin chu khovelin kan man zui ta khi ania mi pa hmui hmul le khabe multi borvel zia faina tura duan chua ani lian Hmeichhiate poin an mangtangkai sup ma se Hmeichhiate man turbi ka siamero chu hetiang lai hian om lawane heba ka hian multi tlak na tur cream te chu siam chua ani boka Hmeichhiate hian taksa hmul zia fai chu ching ma se zia fai turemo zuwa turemo a hian in clear na a om ran lem lova nu hovin mi pale Hmeichhiate in tluk tlana anau pui lai ania taksa multify chu in clear na ngain an hnual suwa trim boka taksa mul nei nga poilo hun lai takane kumzabi somni nai ro chuan thilaron danglam ta hle Hmeichhiate chu mul nei lo turangai na masang Greek le Rom hun lai mi angkha khovelin aron chom le ta Hmeichhiate tan bik mul ziana tur chu kumsang khazakwa le sompanga khan Gillette company chuan an siam chuaka mulziana company ten until siam chua anral that theina turin Hmeichhiate mul nei lo chu moyanga lantir na hi anron tu telta chuba ka chuan indopui pani na lai khan thil siam chuana munte chu ral thuam cherna tan an hmanga nylon indai lo na awangin Hmeichhiate tam tak chuan stocking bun chua tur an nei lova angal hmul zia chu an ching tranta ngal hmul nei lo chu inti mu taka an nei ta ne Hmeichhiate hmul ziana turbi ka siam anti chuarwal hian hmul paina tur cream te chu aron lar ta hluai boka fakna chuan I hmul ti moi lo tu chekha pai vek ro ti borvel te an hmang thina hmul ziana le ati tlak na cream te hi beauty product a chuan ahral kalpol takan ne lem chan aron lar tak nuwa phei chuan Hmeichhiate chu taksa hmul nei lo an ban le an zak hmul po omlo anga lantir an ni ta zela mul nei lo chu Hmeichhiate tan fashion ani chhota ne kumsang khazakwa somli paruka bikini an hmu chua hnuwa phei kha chuan Hmeichhiate tan taksa hmul chu hmelma ani taringot maya langtheya hmul nei chu thil moilowa ngai ani ta ne thil ban hmanga hmul po faina chu kumsang khazakwa somriat pasaria khan US a ron chin chua ani boka Hmeichhiate chuan mul nei lo chu ni tin nun phunga an nei zuita huna kal le dewa langthei mai pialama hian langthei lo lam thleng ngai mo na aron om ta zela hi TV le chanchin buwa advertisement a Hmeichhiate an lan tir dan ani pialama puitling suimin aron kentel ani pakhata tuipui kama hak chi kekorte tereute te aron chuatak zelwang ani pakhat bok company rangin multify na tur all samjok an siam chuak zela laser manga chor thei to lo tura paina te thlengin aom to ne Hmeichhiate hian an taksa hmul hi an pai zel do nemo kanti lain tun hnaya zak hmul zuwa ti borvel te an ron ching vele ta thren khat phei chuan nar hmul te po an zuwa nei kha milar hovin anin ti hmuwa hmul nei lo chu nuna ni lem love ti thupui te anron warta zelbok zakmul zuwa ngat phei hi chuan Julia Robert chikha khovel barakhai tu ani nge kumsang kha zakwa somkwa pakwa khan Notting Hill anti chuwa don tumin red carpeta azak mulchu aron langtawa maya khovelin makati rualin feminism aron choice angani yange ante chutatranga kumsom ni vela liam nuwa chuan Hmeichhiatan taksa a mulzuwa chu thil danglam anite chiam tolova mase khovelin apom viawe tinapo ani ran chuanglo generation Z anti maitrin thangthar milar zinga Miley Cyrus te Amandla Stenberg tele Michael Jackson afanu Paris Jackson te chuan vantlang ma anzak mul antilang photo kumsang ni le som pathuma khan mintelin zirchiana aneya chuan America a Hmeichhiate kumsom parukle kumsom ni palin kar za somkwa pahni te chuan anzak mul hi anziat fai thin tin muchuaka mase kumthum liam hnu kumsang ni le som parukai ro chuan
zakmul zia thin chu za som sari pasaria antla niam to ne ama a mul zuwa chu feminism anga an ngai thin chu nun phungpa ngai anile tran to a thenin zakmul te an lo color mek bok mul nei lo angalan chu mei cheni phung ani lo tran mek heti la hian milar zinga mul ngai thei lo hrim hrim anom boka Kim Kardashian chuan ataksa multe chu laser mangin ati fighter vectrin nina soya Chrisitei genepoin kataksa pum chu kazia chuak vek ani bermai a ha thlakin napakhatatling aloti ve mek bok meche taksa mul nei lo pom lo tok po anom ve meka kumsang ni le som pasaria khan model Arvida by Storm chu Adidas Superstar campaign a model atan manania angal mulziat lovin athla anlaksak angal mulawang hian pong swala vauna te po atok nina soyene meichia le mul hi mihring chanchin hriat thei tira tangin anlowin do to a anin do na chuan tun hnaya ziom lam apan ta hreta ma se lowin hmelma kum khuwa to ania wangin remna sa ui antan thengem ti ro chu hunin ala hril zel don niin alangane